Awle vawiin chu hei lunch ei turin ka kal dawn a hotel ah dawrah chawlh duh viau mai la pawisa ka ui ve deuh tan tawh a a chhan chu inri off off hi kan ngah tawh a vawi riat kan nei tawh dawn a off apianga thil leh kan ei chhuah chuanin pawisa ui awm lutuk chuvang chuanin hotel a ei theih kha ih chung kan save bawk a leh hotel va panna te pawh hei a hnai te nia minute ruk lek kal a nia. Di dan phung tha zawk a nih vangin ka va kal dawn a, helai khi kan hotel kha a nia, thingkung hnung ami khi. Vawiin chu khua chhe nileng zing atangin a ngaihna a awm lo, ruah sur deuh char char a, tunah hian a han ve tan chauh a, Vastrapur lake pawh tui a tam tawh em em a ni, nakinah hotel atangin Vastrapur lake chu ka rawn hmu ang chu, tui pawh a rawn sang chho tan a, a la lang thei chiah lo na mahse tui chu hling hnem tawh viauin an tih ka hria. Nimin piah khan hotel room pakhat atang khan ka en a, tui kha tling hnem ni reu a tam tawh lutuk. Hei hi ani kan hotel kha an hmu tawh tho mai thei ka rawn ti lang leh a nih hi. Hyatt a nia, Hyatt hi international a nia, khawvel pumpuiah hian an hei international an nih vang hianin hmun an in hmun hrang hrangah tam em em a Hyatt Regency tih te Hyatt tih te eng eng emawni ka hre tawh lo en leh lo chuan lehkhabu ah booklet pakhat min pek kha. Chuvang chuanin Hyatt hi a liah hotel chang tlung tak lian tak mai a ni a five star hotel a ni a five star hotel a kan department in hniam te mah ni se five star hotel a thawk thei a kan awm ringawt te pawh hi a lawmawm ve hrim hrim a a chhan chu mi tam tak thawk duhin interview te eng emaw te an ti ve ve a mahse in a kal tlang lo tam tak te an awm ve a chutih karah keini in kan han thawk ve thei hi a lawmawm em em a ni helai hi tarang hian a luh ruk theih luh ruk hi ka chak thei nia a shortcut la duh a tunah chuan hei hetah kan va kual vak dawn a hetin kan L shape in kan kual dawn a U turn zawk a ni zawk an U turn a ni chu sava hi mawi lutuk sava chi hrang hrang an tam em em a ni. Tam ber chu chauh a crow kan tih kha maw tih khan tam ber a dawtah bawng a dawtah kerei a dawtah eng sava vang nge ka hre lo parva pawh parva an tam leh em em bawk a parva hi hmuhnawm thei lutuk a rual hian an thlawk thin a inthu rual chang hian a tian hei shape nei deuh hian an thlawk thin hmuhnawm thei lutuk ringawt en leh reuh reuh zel kei nungcha lampang hi ka ngaina ai ka thlir nasa ta vang hian. Vawiin chu sawi tawngin lunch ei turin ka kal a hotel ah lunch ei zawh hian helai mall hnuai berah hianin thil man tlawm deuh deuh a awm a chutah chuanin mamawh neuh neuh ka nei a ka lei anga man tlawm te te bak hi ka lei ngam lo thin tih chu thil man to hi ka ngam tawh lo ei tur manah erawh chuan man man to hi man tlawm hi man to hi ka ka hreh loh ve leh chu ka ei chang anih chuan ka lei khawp leh. Helai hi helai hmun hi nuam lutuk hei ah khua vawh chuan helai sir vela han thut pah a hei han mai mai te hi nuam ve mahse engin ah chauh tawh lamah hi chuan a peih awm chiah loh tunah hian ka la ri chang lutuk a ka zawi vek zingah engmah ka la ei lo a thil street food ei tur hi chu awm reng a mahse a mawm lutuk a hei ka ngam ka ei ngam lo thin a. Chuvang chuanin ka ei lo a ni. Chuanin ah hotel ka lut dawn a tunah hian ah khetah hian ka kal thlang a bag nen ka ni rup dawn a casual in ka kal bawk sia cafeteria cafeteria security min lo en thup zel a an nuam lo thin security ten an awm ve deuh thup a chulai saw entrance kha a nia. Chulai saw chuan helai hi employees te ho kan luh khawm thin a ka tih kha maw helai hmun kha a ni a chuan chu pheikhawk pheikhawk pum ka bun a ka chapal a nah lutuk avang hian pheikhawk pum lo chu ka bun ngam lo a a tawlh thu ni mai ka tih tawh kha video hmasa lamah tawlh thluk a ni mai a na lutuk a sai saw pawh ka lei tawh ka ti a ka la chhak lo hrim hrim. Bun rei tawh khawp mai chuan ka lut anga cafeteria ka lut tlang anga vawiin chu HR te min koh leh a ka thian pa pakhat nen enge min min sawi pui leh dawn a ni nimin ah kha chuanin complaint in nei em in training laiin harsatna in tawk em tih kha min zawt a vawiin chu naupang nge ni dawn ka hre lo a harsatna em em hi kan tawk lo a mahse chang hi chuanin hei ah bible a hnathawh chu ah. Ih mahni tuang te kan tih chhah ve a hei mahni ngaihdan te kan sawi ve pawp pawp lo a kan ngawih reng hi chuanin a tha lo a chuvang chuanin ah ngaihdan kan nei a thil dik lo kan hria nih chuan han sawi ve mawp mawp te hi ah min hei keimahni ah zah kan khai zawk chu lo kan ngawih reng chuanin ngaiah min nei a tikhan ih min zuam telh telh ti mai ila aw tawngkam mawi lo ni lo se a chan chu ah. Mizo nen ka thawk ho tawh a, engmah harsatna hi kan nei kan nei ka nei vak ngai lo a, mahse hian helaiah chuan tlemin hei inhnuai chhiahna te inrah beh tumna ang hi tlem tlem hian a awm ve deuh thin a, mahse heng hi chu tawrh theih lutuk a, keimahni kan insiam rem ve mai kha angai a ni chuan chuanin hei helai hian ka kal phei leng a, ka lut ang a chuan lunch chu ka ei ang a, hei smoking area ania. Chuan chuan security check a awm a security check ah hianin bag min check a kan taksa zawng zawng min check vek bawk a a ngo hmang ang chi khan a in check vek ang awle tikhanin tunah hian entry three ah hian ka lut ve chhin dawn a ka la lut ngai miah lo a entry three ah hian checking out check out what it is so. Enge a chhungah awm tih te kan lo en ang engine tree ah hian a vawt chuk mai van chu khua vawt deuh bawk a a vawt chuk mai ngai chu Mark and Spencer a awm a just in time forever new Melora tih te a ni nawk hlawm mai a website website pawh awm a ni a lai chu chuan. Ai mall hi chu hei ah Millennium Center ang vel a nih hi a lian vak lo a mahse a chungah sawn lift a awm leh zel elevator a awm leh zel chu chu helai mall hi danglam ka tih na chhan em em a chungah hian lift a awm leh khan lut vek ang H&M ah hian. H&M hi hmeichhia vek a mawn hle aw. A chungah mipa awm mai thei H&M hi hak a nuam a a thawmhnaw hi tunah pawhin kawr hak ho hi H&M a tam em em a ni mahse engin an tlawm hlawm lutuk tawh a inneih ruak a tawng dawn a ni ke ni ke a chungah hian mipa a nih ka ring excuse me sir is this all ladies Sorry? Is this all ladies? Yes sir. Where is uh, man? On second floor. Second floor, okay, thank you. Hmeichhia vek ta lo ni tak tak a, chhan chu hmeichhe thawmhnaw hlim ka hmu a, chuvang chuan second floor ah a awm a tia ka chhan chho ang a, kan chho ang a second floor ah en ve reh reh lei pawh ka tum lo ka tih kha thawmhnaw lei tur pawn pawisa ka nei lo va second floor kha ngai leh reuh kan la ti ve lai hi a ni. Mark and Spencer maw ka lei chu chu a nuam hi la ti hrim a boruak hei AC ni hrim hrim te hi maw chu vai ramah chuan AC hi pawimawh lutuk atan chuan AC lo ah chuan ka awm thei lo ka awm thei tho a rei lo te chhung te hi chu mahse a reng chuan ka awm thei lo. Awle maw chungah lo eng a phal lo a video lak a phal lo a rawn hau a chutah chuan restaurant a cafe pakhat chungah a awm a curry curry pawh pawh curry tui lutuk chuan fresh lemon juice ah pineapple juice a ei bawk ang a lunch lak chu lo chuan min puan thei phawt lo a. Snack ta em em a, a tlawm lutuk hei hi sawmnga man chuan in ka hria a tui lutuk. Helai chuan video lak an phal a ni ka ring deuh hlek min rawn hau lo em mai sawlai smart bazar tih tawp ber na saw tah chuan engkim a awm vek awm lo awm lo an rawn lek chhuan phal nen ka lek chhuak awm em mai Rawn hau khang langa lehlam pang mual ah khanin a ho teh reng nen heng photoshoot an nei a chuan smart bazar ah hian ka duh zawng ka lei dawn a ni a ho lutuk ka thil lei tur te soap case soap case erawh chuanin sahbawn a ral chak duh lutuk a PG kan awm bawk si a. Tunah. Kan lo lut ang. Engkim awm vek tah hian Vishal te nau ni. Awle chhuah an lo awm ta a ni Vishal te nau ah khanin chuanin ka duh zawng hi ka zawng dawn a ni. Vang em em mai a ni. A vang lo a mahni ka lu hai tawl duh a, a hnuai uap reuh lutuk a boruak hi a lut tha lo nge pawh ka hre lo a, ka lu hi hei mum mum zel a. Keimah te hi ka chak lo duh reuh lutuk a, a vang hmel deuh ang hian lang mai ila. Hei Aizawl ah kha chuan heng te hi kan bazar thin kha a ni thla tin vawi khat kha kan han lei ve ngei zel chhung ka nu leh pa tan kan chan thin avang khan chuanin showcase hi kan zawt lawk a ni showcase ka hai showcase showcase Udhar hogi lal koti wali chowk Okay, theek hai. Thank you. Ngai tawng hi ka thiam zo tawh. Sei leh sawi hnu. Bang khawp mai showcase chu ani ka zawng hrep tawh ka hmu lo tawh pawh. I don't know where it is. Hei lampang hian awm hei plastic lampang bung bel haw. A thana in luah daih te hi a chak in PG awm lo hian chuan chu Mizo chaw te ei ve kan ei ve chak a siam a har a kan ei thei si lo a an zawh ta nge tah hian nei tawng shop case chu shop case shop case ka hai piche okay thank you tunah tan kan zawt a. Ouch lo in post chuan ka zawt a hnungah awm an tia ka hmu lo ta a ni where are you showcase khawngaih awm an chawh rawh hmu lo reng reng no chiah ka hmu gas stand te bottle te bottle hi tami ka lei a tha khawp mai where is it ka hmu lo reng reng bottle chiah awm a piah hi en leh chhin ang. Hei kim lutuk chuan ka zawn thap hnuah ka zawt a ah hian alo awm a ni hei mamawh tak mai an haw pui vang vang ang te hi hei tlawng mai tur hian ka kal helai hnuaiah hian chuan ti hian in la rih phawt teh se chuan kan lo zo leh ta a an sahbawn lei chu a in tak hi chhe lo reuh lutuk chhe lo reuh lutuk thil bang a ti dawn chuang a nia chuanin haw phei anga ti hianin vawiina ka chanchin chu a lo sawi chuanin mall kan lo chhuahsan leh tawh dawn a lum uap leh dawn lutuk hmel tih lang hi ka duh tawh lo a hmel tih lang apiang hian camera kan free lo ziah zel leh hei hmel vel hi a dik thei lo hmel vel dik thei lo ti mai ila a awkward tlat hmel lan dan hi chuan chuvang chuan ka ti lang mai mai tawh lo a a tur riau te a ni lo chuan a lum lutuk a uap ta pup mai. Chuanin vawiina ka thil kal ka kalna chu HR ten min ko a, ka thianpa nen Mizoram atanga ka chhukpui pakhat nen chhukpui tih ila aw kan chhuk rual chiah lo nain ah department in change duh em min tia chhan chu kan comfortable vak lo ang khanin min lo ngai a, ah nihna takah chuan comfortable em em vak lo ta kan department hi a hectic lutuk a work hi ah first star hotel ah chuanin hna hi hahthlak loh a awm lo tih hi chu a hriat sa leh mi sawi mite sawi sawi thin a nia ka hrethiam tho a mahsengin. Hemi room attendant housekeeping hi chu a turu lutuk a keini ang hei kan upa tawh tak kum chu sawi chiah lo ta ila kum upa lutuk ni lo mai ila naupang harh vang thaza rual kan ni tawh lo a naupang thaza rual tan kum 18 atanga kum 25 inkar ho hi thawk se engmah harsatna nei ka ring lo kei chu ah aw hei ti mai ila an zuan a zang ang ka ti mihring kan inlo a mahse ah a chu mihring a zir te pawh a ni thei tho a mahse tam zawk ah chuanin keimah ngaihdan ah chuanin kum naupang lam harh vang tha thawh chi ka tih chuan hmeichhia thawk lo bawk se ka ti mipa hi ni thei se ka ti bawk a a hna a hahthlak em em a hmeichhe tha hian Tonight I'm riding with Hitesh uh, PGA Speed, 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 speed. No, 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 no speed. Hey, min ride pui a, min ride ang a tia, an fel khawp mai. Hitesh a nia, amah hi Rajasthani nia fel khawp mai. Wow! Hei, tunah hian ti vel hi nia, is this much flood? And ruah sur nasat vang a ni hei turu tak a ni because of rain mausam mausam bahut mausam hai no smoking yeah don't smoke ti vel hi ni ngaihna awm lo i test fel em em a ni ka ka piah lawk a mu nia look at this look at this a ngaihna awm lo. Cigarette a zu dawn a Meiji smoking. He only smoke sometimes. Not good for health. Not good for health, yeah. He only smoke sometimes.